khovel hi amum lawa a phek ani ti an soi hi chu kan hre theuh to ome ma se khovel a phek ani ring ho hi flat earthers sandi thina hengte hian enge an rin chan enge an soi khovel hi mum lawin a phek ani ti hi enge an rin na chan he video ka siama wang hian khovel hi a phek karing ti na ani kher lawa karing lo ti na po ani lem lo ma se a phek ring tat tu te hian enge an rin chan chu ti hi ka clear how don ani The sunburst flowers calling on holidays overdue, but I engkim kan hriat na khovel te van theng reng te le thlachan chin te kan hriat na hi nasa ve kani khovel lem te thlalem te hi nasa tanga kan hmu ve kan ni chuan nasa tho hi thla alon ader mai alem mai ani ti footage pe chuak tu te kha an ni bok ani chuan nasa te hi kan ring theyangem thla ami hring an lon kha mi tam takin an oi theilawa tun thleng hian lon an omle talo reng boka an ren hilna chan then khatte chu thla a an lona an om lai khan tinge rc a om lo thla a borwa ka om si lawa tinge America flag kha a phea a chet bok thla alon advisor khan thilmak tak enge ti hriat lo kha tinge aron lan ringot ti te soife thamma omang. But why are there no stars in the night sky? Why is the American flag waving here when there was no air to cause any breeze? There are moments where the crosshairs lie behind equipment. Hey mai ba ka hian globe kan ti le khovel lem hi photoshop vekani he thalak hi atakani lawa nasa hian thla ala kwala arem khom le mai ani lataka tangvoi khata khovel thla hi lak thei ani lo shim shim ankal kwala athlan la a anzom khom le a voi khata hian khovel munza pathum bak hi an mu theilo chuwang chuan zom khom ani khovel thalak hi hanzumila thil in ang tak omdun tlat chum in ang chia chia si da dun tlat te an nei palvia achan chu khatia thla an lak khan akar laklo lak mai pal zeu kha an nei lo theilo khovel lem dik tak nia kan hriat globe te hi photoshop mai an nia ma se photoshop angai reng boxia photoshop lo chuan angai na aum lo miau sia moon landing footage kha nasa chuan adik takani lo a original hi kan ti bawani antia thla alon le tura technology te po ti chiat to ania tuna chuan kan mule thei to lo an ti tlat mai bok. We've been unable to track it down. And as I said, even if we had it, we don't have the machines to play it back. It's incredible that we can keep track of Egyptian pots from 2,000 years ago, but we lose tapes made only 40 years ago. Science atangin en le ta ila khovel hi amuma min hip tu gravity a umbok ti hi Albert Einstein khan theory aroti chhuaka zirte pokan zira ma se khapo kha facts ni lawin theory ani theory of gravity chu flat earthers khowela phekani ring tu te tan chuan thudik lo bel chian dol lo mai ani ta ti na ani chu science kan rin lo chuan science ne na inkal tak sakhwana lama tangin en leila Bible a chuan khowela hian tuite van te oma khovel chu van chuan a khuap ni in a soya Genesis bung khat chang roga tanga chang ria ta chu mai ni lawin khovel hi phekin killi anei ni angin asoi bok Isaiah bung som pakhat chang som pahnia le thupan bung sari chang khata khan ani chuan khovel hi killi nei a phek ani ti in arin thei ta boka khovel hi amum lawa a phek lo ti ta ila chimto pa hian Antarctica a oma hi vorlian turulut tukin abo ani a kalanga ina po om lawani hi khovel huap tu chu ani angem UNO flag hi khovel hi phek ta se alandan tur chu ani UNO logo a hian hwal tu oma he hi Arctic ice wall chu ani theyangem chuan khovel dan na asir dan na chu Arctic ice wall hi ani arin omna em chu kumtam takaliam to a khan khovel ram lian zong zong deu tho hian Antarctica hian mishing tuma ankal lo na tur document an lo sign thlap to a tun thlang hian Antarctica bula khwan kaltumla thuiwak lo chu en kwala kalan phala ma se mi ngem boza zoya shwai tlat tu inayang thuiwak lo chu kalan phala ma se kal thui phal ani lo shim shim
hei mai hi ani lo thlona hi he Antarctica ice wall chunga hian a thlok ngai lo maktakin an kalkwal zel maya vai khat po flight pakhat Philippines atanga Los Angeles a akaldona a thlok chuak to a ma se meche pakhat nawa nei dona wangin atal buaya emergency nan trumangai ta a tichuan emergency ni si kha an pan mek kongil ni bok Los Angeles a chuan trumlo chuan maktak mai nan kuala Alaska a an trum tadai mai Globe atanga en chuan omzia omlo Alaska kha ankal tumna LAI a hlazok ankal kwal miawa wang khan ma se flat art me pa kanda chuan Philippines atanga Alaska hi kongi le nai zok angina langtlat he hi ankal dan emergency ani anga ankal dan che pokha ani bok chu mai ba ka khonge khovel bel lai akwal lai chu kan munga em thlona kan chuanga khovel hi akwal na lai om kan mungai lo mishing fit rukvel chuan ama a kilometer nga thleng vela mutheya thlona kan chuan mel si khat velin kan san belani ti chuan khovela kan din aya let sang tam tak chu kan muthei ngei turani khovel hi te kwalin mel sing ni sang le vele ka sei ani a thlona atang chuan akwal lai tlem tal chu kan muturani lomni mase aphek zol vek bak hi kan mungai lo hot air balloon po sang lutuka an thon chawa khovel zol bak an mungai chuang lo ole atop beratan chuan khovel hi aphek ani ring tu te hian enge andu abiala ni ti le science hi tinge an oilo Big Bang Theory te kha atom tereu te inti par chuan van thing reng le planet te hi aron siam ani atia he hi engkim bul ron intranna ni ina soi Theory of Evolution te po zonga tanga mishing ron ommai angte Big Bang Theory te kan rin chuan khovela hian chan nein kan omlawa engemo wangin chaklutuka atom ron intizau wangin khovel hi aron ommai ani khovel po hi van thing ringa planet thlok ve pakhat mai aloni ta ti na ani lelama khovel chu apheka ahwala khwap tu van na oma chan neya siam kan ni ti kan hria che khan kan mishing nun chuan omzia aron nei ta thlaki ta na om inun theinan van thing ring de hi omzin neya siam ita na siam ni ta se inun khan omzia anei ti i hretia do na lo ni ma se science chuan van thing renga planet thlok ve pakhat mai kan ni kan chiat vek na tur po hi engti khuna emo chuan alaron thleng thut mai theiani ti hi minrin tir atum thung khati zong khaniri phut se hetiang lampang hi itui zong le inga event zong te aloni chuan inga idan te ilo comment ve don nia